Hei an khar tlat mai a, hei kan vei lam chiah saw a ni a, an khar tlat mai a chhuah pawh an phal lo a ni. Eng pawh ni se tui chhun chhuah a awm a, tui chhun chhuah a awm a, aw ni thlalak pawh a rem lo lai tak a ni mai, ni in mi rawn kap tlat a. Eng pawh ni se sawlai piah vela tuifinriat saw tuipui sen an tih chu a ni a, a ral lehlama mual saw Aigupta ram sawta tang sawn an lo phei a, chuan Pharaoh hovin Pharaoh sipaite hovin an um zui a, a tirah an um zui mai theih lohna chhan chu an inkarah khan thim thim chhah mawp hi a awm a ni. Tichuan an kal kai ah tawk vak an kal kai ta maw tiang khanin an um zui kha thim chhah mup kha a lo kiang ta deuh a. He kha Israel mite hi hei tuipuiah hian an kal mak takin tuipuiah hian an kal kai a, chuvangin he tui inthen chhungah hian indan lut ve ang khai i va man ang. An ti rawk a, a han lut ve a, tui kha, tui bang kha a lehlam lehlam atang rawn sah huk a, tuipuiah chuan an lang lawp lawp ta mai, thuk takah, pil thuk takah khan an pil rawih rawih mai, lungtum a vawm ang mai khan tuiah an pil ta hlawm a ni.